Mizorama thawmhnaw tlawmna hmunpui ber tih a chhal ngam Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East-ah bungraw chi hrang hrang a thleng thar leh ta chur chur mai le. China leh Korean jacket sial tak tak, semi-winter jacket, nipui leh fur chhan lai pawh hak theih chi te pawh a thleng thar leh ta teuh mai le. Tin naupang leh puitling thawmhnaw quality tha si tlawm bawk siin sales an kalpui chen ta. Kal hmasa sa te vahneihna hmun tur Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East, pan ve vat rawh le. Phone number, 9612507530. Awle, thlirtute RC Official Channel ah chibai tha ber kan han buk leh chauh a. Hei tunah hian Tanhril ah ka awm mek a. Hei kan hriat angin Alex Lalchhuankima Mizo Idol atanga kan hriat lar. Tin tun hnuah phei chuan film te pawh chang thiam em em mai. Alex Lalchhuankima chanchin chu Zoram mipuiten sawi nawn ngai loin kan hre tawh a. Damlohna cancer natna veiin phai lamah hun rei tak an lo awm tawh a. Tichuan an lo haw chho zawk a, an ni biang biakna remchang leh a nupuite pawh rem rem biang biakna hun remchang kan han zawng ang a. Tin, amah kan pahna remchang te a ni bawk a kan han tia ti hian kan zuk kal ve a ni a. Aw tikhan min lo thlir sak zel ula. A remchan dan a zirin eh anmahni te pawh hi hei a kanna pe duh te pawhin lo awm thei a, khatiang zawng zawngah khan a ken a kanna ah phone number gpay te pawh kan han tar lang ang a, tichuan a rem rem khan a kanna te pawh lo pe ve turin kan han sawm nghal ta chu a ni e. Tihian an inah kan chho ang a, kan en zel dawn nia. An in hmun hma vel te pawh hi a compound hi nuam hle mai a tihian hei hi an in luhna chu ni mai a tah hian an kawngka lu chungah hian han en ila hei Alex Lalchhuankima a inti kiau mai a aw chhungah lut ang aw en chhin ang aw. Hei Sensiari Mizo film hmuhnawm lutuk aw lo ka ro helaiah hian hei aw changtunu kha lo ni reng mai chu thiannu zawk maw chuan khawngaih in hming kha tunge kha pi hriatpui aw a nih chu a van la hmel hei hmel tha sai lo maw he lamah hian hei aw hei vawiin chu Alexa te kan inah kan leng a helai hei chhungkhat te ho te nen tian hei. Ah kan han kal khawm a nih hi hei lamah hian umm he lamah te hi kan enkual ang aw aw hei umm RC official channel kha pawimawh he lamah hi umm hei ngai ngei ngei mai hei vawiin chu hei Alex a te dam lo tan hrilah kan zuk kan a hei chhungkhat leina hnai ho kan han kal khawm a tihian hei kan han kan a ni e umm he lamah te hi. Aw hei hi kan kan la ti lang reng reng hlei nem aw changtu nu ber hi tawh changtu nu ber hi pawimawh em em mai ah a ni thei enge ka pi Alexa chu enge a lo ang i tih enge Rinaiin ka hmu tha a ni maw a ni chu thlamuanna thu chah tlem te te kan i sawi a sawi a e a ni tak chu khawp mai. Ani aw ani chu Alex atan a tu ngei ni ani ani e ani tak chu a nupuia aw ni te kan ni ta maw hmeichhe lam vek kan ni hi ani chu e hmeichhe lam pang vek an lo ni maw a ani hei hi a tu nge Alex atan Alex atan maw aw A nupui ka e a in a thu ang reng bawk sia ka tia a a kan fanu lo hruai thla tu kha kan e ani maw aw an nih chu khawi vengah nge nawm chawlhhmun e An nih chu e khai hei umm tikhanin hei aw lan kha lan zel kha ngai tawh aw hei enge Alexa chu ni lo ang in tih vawiin te tha in tih an enge Rinai a lo tha ka ti kan haw chho tir ai khanin tunah hian a hmel A hmuh a nuam chho. E, aw, aw, a nih chu. Tawngtaina lamah te kan tang nasa em? Aw, tang nasa e. Nizanah pawh Kohhran inkhawmna tawngtai thupuiah ka thawk. E, e, a van tha em tiraw. Tawngtai mite avangin he tun dinhmun hi ding a ni tiraw u. Umm, tawngtai puitu anga tawngtai puitu nga em em a ni. Umm, a ni. Lai kan han ti lang leh. Vawiin lampang te kan inkhawm hman em? Aw, upa te kan thlang a vawiin chu Zotlang Kohhranin. A ni maw? Aw, chumi hnuah Alexa te kan zawh tawh a nih hi. A nih chu aw, a ni Alexa ni a ni a hei nula nu hmel tha tak a lo nih hi hei. Grace chhungte ho hi vawiin chu lai hmunah hian a chhungte zingah Grace chhungte zingah kan tel ve keini pawh kan zu kal ve tlat a hei. Tha lutuk e tha lutuk e. Awle hei ih tan hrilh ah kan leng a hei Alexa ih kan hriat theih ang kan hriat theih dan tur chuan idol engtik nge kha in idol vel kha 2007 maw bawr vel ami kha a ni tawh a ni nen phei hian hei thingtlangah Zokhaw hmun hrang hrangah te khan lo zin dun tawh a aw thla te khan lo la dun nasa tawh a chutiang chuanin ih kan ih lo inzui nasa tawh a ni Alexa nen hian tah chuanin hemi a nat hma deuh hianin ih zuk leng ang amah pawh ka inbia a ka lo kawm dawn che te kan intia amaherawh chu hei ti hian harsatna an tawk chho ta a damlohna in a tlak buak ta bawk si a chutiang chuanin ih kan hre vekin ka ring a natna te. Phai lamah hun rei tak an awm tawh a, tichuan hei vawiin ni ah in lamah te an lo haw chho zuai a ti hian kan hriat dan chuan kal leh te pawh an la ngai dawn niin ka hria a, chutiang chuan dinhmun a ni a, amaherawh chu amah pawh hi hei ka rin aiin kan zuk thleng thla a, ah hmel kan en in lo chak tha viau mai a lawmawm kan ti a, Zoram mipui te tawngtai sakna te a dawng nasa em em a. a chungte vang te pawh chuan a nih kan ring a chuan hei inah kan han leng a hun remchang kan han nei zauh a mah phei chu biak tam ka tum lo a amaherawhchu tawngkam hnih khat lek eng emaw han sawi tir kha kan duh ve a chu chu umm kan han be zawk dawn a ni aw Alex ah hei dam lohna te harsatna te in han tawk ta a i natna te pawh a niang chu Zoram mipui te hian an ngaihven em em che a i ti mai ang tawngtaina te i dawng nasa a ka tih angah khan lawm chu sawi duh emaw te pawh kha i nei mai thei ka lai chungchang kha engemaw tawi te han sawi la tiraw. Ni e lawmthu hi tian ka lo keng mai dawn Mizoram mipui Mizoram mipui hmelah hian lawmthu sawi tur hi ka ngah khawp mai a ka ngah ka dawng a ka va nasa khawp mai a min tawngtai pui na te leh kan a sum thleng te pawn ih ka beisei phak loh beisei ah beisei phak loh tak tak a ni a ih a mak pawh ka ti a Pathian hnenah pawh lawmthu. Ka sawi mawlh mawlh reng a, ih Mizoram mipui in hetiang khawp hian min ngaihvenin min eh khawngaih ka ti dawn nge lo se chuan vawiin hi ka thleng dawn lo tih hi ka chiang khawp mai a, Mizoram mipui ah Mizoram pawn thleng pawn niang eh min lainat tu hi an tam khawp mai a, a mak pawh ka tia eng nge midang pawh ka natna ang ni chiah lo mahse damlo cancer thleng pawn ni se an awm ve tho bawk si a, eng nge Mizoram mipui hian an hriat a tiang em em a min lainat leh hi ka ti thin a, kan nu pawh hi ka zawt thin a eng nge maw awmzia ni ka ti hial a ni. Mahse Pathian hnathawh vek chu a ni a ni a, tin kan tawngtaina te eng te pawh a ni ang a, ih khatiang khawp a damdawi ina na chung si rilru mang ang nena ka awm lai zawng zawng a min eh min ti chak tu chu Mizoram mipui hi a ni ka ti lo theih lo a ni. A chhan chu IG ah te. Leh youtube ah te pawh ni se facebook hi ka khawih lo a IG ah te youtube ah te kan lo tawngtai pui reng che nia an tia chhung inkhawm na ah te tute nge an nih tih pawh ka hriat loh khanin mimal fianrial ah te leh kohhran ah thleng ten min lo puang thin hi. Ih ka lawm tak zet zet a lawm thusawi ngaihna pawh hi ka hre lo umm ka ah ka lawm hi a ni tawp mai a ni he ka natna chungchanga Mizoram mipuiin ih min ngaihvenna leh min khawngaihna min lainatna hi ih. ka zawhna neih hi a la ni reng dawn a, chhanna a chhanna chu Pathian vang a ni a, amaherawh chu a chhanna dang hi ka la duh ni. Engatinge hetiang em em in ngaih ven leh hi tih hi ka zawhna awm reng tur chu a ni tawh dawn a ni. Chuvang chuan Pathian khawngaihna zarah leh tawngtai puina zarah kan han dam chhoh leh te a nih chuanin Mizoram mipui lakah hian bat ka ngah khawp mai a. Ih Pathian rawngbawlna kawngah amaw kan talent Pathianin a min pek kawngah amaw ih khatiang lamah khanin Zoram mipui tan hian theih tawpa nge rawn chet let ve hi ka tum a ni. A lawmawm lutuk. Chuan zawhna pakhat leh lawk i dam lohna atang hian Pathian nena i inkar boruak a khah eng emaw sawi duh testimony te pawh ni maithei kha a awm em khalai kha? Nia, testimony hi mumal tak leh mum takin ka la ka la buatsaih lo ka ti dawn nge ka la nei thiam lo ka ti zawk dawn. He ka zin kawng he natna zin ti mai la ka IG ah pawh cancer zin kawng tiin ka dah a ka dah khanin Pathian min kaihhruaina a tir te atang hian Pathian hianin min awmpui a ni cancer ka nih hma atang tawhin ih Lalpa hianin min pawl nasa em em mai a ih cancer ka ni tih kan han hre chiah kha. A tirah chuanin hei rilru na leh hrehawm tihna kha ka nei lo va, kan nu hianin civil ah khian nge kan hriatna kha, kan nu hianin lo ni ta la engtin nge i awm ang min tia e Pathian remruat a nih chuanin ih Pathian Pathianin min awmpui em em ang min kalsan ka ring lo ka tia tichuanin rilru dam deuh khan chuan ka awm ve reng a. Amaherawh chu a tuk tuk leh zing kar kan tho kawta kan vei vel zing kar tak tak a nia va ah nge khua ah var tan det det tih ah khan kawtah kan vei velah khan rilru kha kal thui ve ta deuh a tah chuanin inah kan lut leh a calendar ka en a ka hun neih chhung tur te kha kan ngaihtuah let a tah chuanin Pathian hianin. Ih zirtir eng nge subject pakhat ka pe che a hei hi ih i zir i zir chhuah ve a ngai dawn a min tih ni min tih ni ka ti mai a ka rilru ah a rawn lut a ni umm tichuanin ka nupui leh ka fanu bulah pawh hian chang chuan insum theih loh chang nei thin mah ila a tam zawk hi chu insum hram hram a. Rilru hrehawm hmel put hi ka duh lo va, ka theih tawpin ka in eng nge thuk ru ve ngar ngat ngat thin a ni. Marawh chu tikhan a na kha a rawn nasat lutuk takah leh umm zema pawh chemo te radiation te kan han la thei lo hlawk ah khan rilru kha mang ang titih deuh ta ih kan nu hianin kalkhat lamah tlan thla tawp mai ang. Ih hetah chuanin chemo ringawt pawh i khai thei bawk si lo va a ti infection kha a nasat lutuk avangin chemo kha kan khai ngam lo kha a nia kan lo khai luih kha chuanin septicemia te chang thei a tia doctor khan chumi vang chuan kan khai ngam ta lo kha a nia tah chuan kalkat kha kan ah mi thup chung tak takin kan thlawk thla ta ringawt a tah chuanin zawhna tam tak a awm maithei helaiah hian engati nge damdawi in man to ah te an luh reng reng tih te pawh a awm mai thei a tah khanin a chhan chu policy health insurance policy hi kan la ve a ih khami kha kan hman theih chuan kan tia amaherawhchu kan lo la tlai hret a khami kha ai hma hret khan lo la ilang chuan ih kan hmang thei tur a nia ril eng nge mang ang lutukin kan awm lo tur kha a nia amaherawhchu kan lut tawh bawk si a ah tikhan sum hlawm kha a kal ta zut zung zung bawk si a kan kawl sa kan neih sa leh idol ina min kanna te leh helaia ih thahnem ngai tena min lo khawn sak ti mai la tawng mawi lo ni lo se umm khatiang kha a zo ta duak duak mai a ni tichuanin. Private a tir chuan kan awm ta chuan ah general lamah kan insawn ta ringawt kha a nia. Tah chuanin nia Pathian hianin engkim hi ka tan hian a lo ruat sa vek mai a, vawiin ni thleng pawh hian ih eng nge a kawng kha kan hrethiam lo a ka hrethiam lo a eh tih em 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 in sawi sak le Pathian chuan. Eng nge maw min beisei leh ka lakah hian eh tiang em em a chhel tur hian min ngai an mawn le te ka ti ni umm amaherawh chu hei damdawi in awm chhung khan sermon te Pathian hla te ka ngaithla nasa a ih tah khanin a khawimawh laiah khanin chhanna a rawn inzep ka ti mai Pathian hianin min. Eng nge a tlang deuh tawp loin keimah ina ka zuk hriat thiam theih dan tur khan ka sermon ngaihthlak ah te Pathian hla ka ngaihthlak ah te khan min rawn biak na hi a inzep thin ka ti mai. Tiang khan in Pathian hian in min rawn be thin a eh eng nge kan na tawrh te pawh hi a zia thin a ni. Tum khat phei chu. Kan na lutuk kha ka a tumor te rawn lian tawh bawk si mut ngaihnawm si lo zang thal that theih si lo a ka sawi sir thei bawk si lo a ih mut lui a ngai tho bawk sia na chhawkna hian min chhawk thei lo thin a chang phei chuan khatiang ah khanin ka room nasa thei lutuk a ni awmpuitu ka nei si lo a. Vai hlir an ni sia eng nge khatiaka kan a tawrh lai khan Pathian hi ka dem lek lek thin a marawh chu ti hian ka rilru ah a rawn lut leh a he inatna hi he khawvel ka len laia. Ka nat tawrh nen khan khawi ber nge pathum ka sawi anga chu nen chuan inthlengah ih i huam em min min tih hian ka hria maw ka rilru a rawn lan dan ni chu sipaina min min vuak na nge Kalvari tlanga cross pu a ka zawhna kawng nge i thlan a ih cross a min khen ve na a khawi ber kha nge thlang rawh chuan tuna i natna nen hian kan thleng ang a ti a. A khawih mah kha ka ngam ta si lo a, tichuan eh ih ka tawrh hi chu a va lo la nep ve aw ka tana a tawrhna ngaihtuah chuanin ka va lo duap em em ka van lo tuar chhel lo em em ka inti leh a tikhan eh. Lungawi deuh khan ka tawrh leh theih phah thin a, tun thleng pawh hian ka inhnemna hi nia na rawn chhuah a na hi chu awm reng a, na chhawkna hianin ti hian ka nileng zan khua chu ni mai a, a dam lampang tawh mah ni se doctor ten thla hnih khat chu a na a la na reng dawn a nia an ti hrim hrim a tin a dam har chi a nia min ti bawk a, kha kha ni vang khanin. Tih ngaihna dang a awm chuan lo avang khan lungawi taka tawrh hi a ngai a ni mai a. Amaherawh chu ka kawngah hian Pathian hi a awm reng a ni tih hi ka thinlungah hian chuanin a reh lo a ni. A chhan chu min awmpui lo se vawiin hi ka thlen ka ring tawh lo. Kan inchhungkhur leh ka nupui ka fanu thleng pawh ni se ih Pathian awmpuina chang lo ilang chuanin vawiin hi ka thlen ka ring lo beidawn beidawn rum rum chang awm thin mahse ih a malsawmna ka dawn leh a khawngaihna ka chunga zahngaihna a lantir ka ngaihtuah hian ih. Lungawi taka tuar tur ka ni tih hi ka ngaih ka hre chhuak leh thin a chu chu he ka cancer zin kawnga Pathian nena enge kan relate dan aw chu a ni deuh ber mai. Kha kan tawng tir hnem tawh lutuk che ka inthlahrung hle tawh mai a duh tawh mai la Pathianin malsawm chenga damna hriselna tha chang zel turin duhsakna Ka han hlan phawt che ni e aw. Ka lawm lutuk e. Ale ale. Hei tunah hian Tanhril ah ka awm mek a, hei ka bulah hianin Alexa nupui Grace hi a awm a, ani hi hei dam loin an lo haw chho a phai lam atangin ni hnih kal ta velah khan a ni a, tunah hian hei an inah te ka han leng lut a, eng nge an dinhmun te hriat chian kan chak a. A tawi te buai laiin tawi te aw hun remchang kan han chuh zawk a ni tih kha kan han sawi hmasa a ni ta se tha nge. In inneih hi engtik kum nge ni reng reng? 2024 ah no 2014 October ni 17 khan. A nih chu. Chuan fa hi engzah nge in neih tawh tunah hian? Fa pakhat kan nei a. Aw kum a kum zah. Kum kua ni ve chiah tunah October thla khan. A nih tak chu. In pa enkawl chungchangah hian hei chhel hle mai buai hle mai a. A chang chuan a nat vang lai te phei kha chuanin ih han beidawn rum rum a maw ah chan mai tura han ngaih chang te kha i nei thin em? Umm umm ka nei ve thin. Ah a cancer tih hriat tirh khan englo hetah kan hriat khan maw kan sawi lawk anga ih a hma hian fistula nei ta a fistula neih kha hei hlet hi rawn chhuah thin a a mawng kaw kam velah hianin ah hlet a chhuah tikhanin ih ah thiante pawh va kawm ve thin tho mahse na nei chung khanin tikhan na chhawkna nen te tikhanin a awm ah englo thin ta film te pawh chan kha maw ni kum kut tun ang hun velah hian dakpu film khan chang ta. Khangah pawh na chhawkna nena beih ve ngar ngar kha nia nuam a tih zawng a ni si a. Leh sum leh pai a thawh chhuah theihna pakhat a ni ve si a khang vang khanin thahnem ngai tak khan a ti ve thin a. Chu chu tah chuan a fistula chu zai tur khan hetah Ebenezer-ah kan inentir thin a ni. Ebenezer-ah khanin Ka zai kan doctor rawn khan a zai ngam lo a, a ipna ka zai chhe vek dawn a chuvang chuan ka zai ngam lo a ti tawp ta. Chuan TB damdawi ei ei tur te khan min ti a mahse engin TB kan nih loh chuan ka pu TB damdawi ei ringawt chu kan enge kan ngam lo ka tia chuan min test la kan tia chuan min test a kan TB ta si lo a. Tah khanin ahh A nih chuanin nei rim sa te Shillong ah te zuk kal ila golden card kan nei ve tho a, zuk kal ila zuk in eng lo ila a ni mai kha kan tia zuk kal mai ila a ni mai kan ti a ni. Chutih lai chuan kan nau kan cousin pakhat hianin doctor pakhat civil hospital a mi hei hi a tha lutuk a pile te fistula te a zai dam hnem tawh lutuk han pan ve chhin reng reng teh aw tia. Tah chuan kan han pan kha Ani khanin ka kan plan vel hei Shillong vela kal tura kan plan vel kan hrilh kha ih englo plan ka lo siampui ve chunga chu chu in duh zawk in thlang dawn a Shillong a kal nge heta tih a ti ta. Chuanin hetah a nakah hian a ekna tur colostomy kan siam anga chu chu a ek khanin enge a ek kawng te khami a fistula neihna lai a zuk chiah loh a, a fel fai vel leh khanin kan zai anga a fistula chu kan paih dawn nia ti ta. Tah chuanin ih khawngaih duh zawk ang a ti a. Khulai ram danga ih eng nge khatianga an tih ang helai a tih theih tho chuanin helai a tih chu thlang zawk mai ang kan tia kan thlang ta chuan tah chuan colostomy chu kan ti ta. Colostomy tih rual khanin ih a pile te kha an ka check ve ka check hrim hrim a kan check kha a pile ah hian bawk a awm tlat mai a tui tiat vel hi chuvang chuanin ahh biopsy ka thawn nghal e a ti a chuan biopsy kha chu biopsy an heng e mi an zai hrim hrim chuan biopsy chu an thawn hrim hrim ta kha vang khan kan hlauthawng lo ve a nih chu fistula ringawt kha kan rilru a awm avang khan chuan tah chuanin biopsy an thawn kha rawn chhuak kha result chhuak kha ih. Cancer kha lo nia fourth stage lai kha lo ni bawk nen enge keimah khan ka hre hmasa a nih chu ka keimah result ka la a chuanin kan pa hnenah khan kan pa khanin ih doctor hmu tur khanin min lo nghak a ni hnuaiah khan chuan ka han la a enge result va lam tur khan va lak tawp tur kha hetiang min thawn kual a nih chu ka lakna tur te khan room kha min sawn zel nih chu a tawpah hetah research ah khan min thawn chho ta block A nge B khatah khan civil ah khan a ni ta chuan tah khan ka hlauthawng ve tawh deuh nih chu khatiang ah khan chuan aw chuanin ka han thleng kha min pe chhuak tu duty hnenah pawh khan ka zawt eng nge result hi le ka tia chuanin ih a kan hre kin chuan kan hre lo a doctor in hmu a a hriat meng kha min ti ringawt a maw chuanin keimah khan ka google ta chuan ka google ah khanin ih khami kha cancer thu kha a lo awm ta sia chuan chutah kan pa nau hi ka eng loh kan pa nau kha doctor an te ber kha doctor zirlai kha a awm a specialist a ti mek a chu chu a rawn. Hetah civil a rawn duty lawk lai kha a ni ta, chu chu a awm lai kha nia ka hma ka. ka phone a ka text nghal bawk a result kha ka thawn a chuan ani pawh khan a rawn ti leh chiah ta nih ngei hi a rawn ti a chuan tah chuanin kan pa kha min lo nghak ka a hreawm kha ti tawh ka hmu ngam tawh chiah lo ka ka hnuk kha a ulh tawh a nih chu chuan tah chuanin umm nge eh ka zawt a ih engtin nge umm. Lo cancer ta la engtin nge i awm ang engtin i rilru awm ang ka tia hei kan uang ve thei deuh kan ni ta keimahni chu chuan ih. Kan tan khalh tawp anga an mei lo a tia lo vang a nih chu maw kan nui kan nui a mahse lehlam kha ka hawi a lehlam hawi chung khan ka mittui chu a tla a a hmuh kha ka duh bawk si lo ka mittui a tla lai kha chuan doctor kha kan zuk hmu ta a doctor chuanin ih. Min lo hrilh ta ih Zemabawk ah refer tur kha ti ta chuan a chiang ta chuan chung chu a ni ta Zemabawk ah khan kar khat kan va awm a chumi hnuah ih a hma kha sawn thei lo chemo te kha khai thei loh reng ta avang khanin kan Apollo kha kan rilru a hmain a awm ve tawh avang khan policy kan nei tho a tih khan kan rilru a awm avang khanin Tata te pawh kan zuk be tho mahse in Apollo kha duh a duh tlat a nge Pathian remruat aniang ka ti mai chuanin Apollo kha kan pan thla tawp kha a ni ta maw. Anih chu. Eh ama enge ka chah lai pawh hi a hmu a hmu ngai mang mang lo a amaherawhchu ama bula ka tawngtai hian ka tawngtai chiah hian ka ka tap a nih chu thil dangah chuan amah a hnem char char hei ih a lo chah vel a lo ni lo pawn khatiang in awm loh tur chah chah khan taksa a ti chak lo a chuvang chuanin i chah khan i dam phah dawn lo a i i chauh phah zel dawn a chuvang chuan ih. Eng nge in in ti pachang rawh ka tia hospital a kan awm lai pawn kan ti ka ti fo a ih hetiang chen hi kan fight tawh kan fight chhuak ngei ngei ngai tiin ka in fuih fuih ve thin ta kan hriat tirh khan chuanin eng nge ka in ngaihtuah lungpuam duh lo thin nih chu tih tur hma bak kha a tam lutuk a kha vang khanin kha zawk kha ka ngaihtuah a nih chu maw chuan mahse in zan hnih khat vel chu. Eng nge ih ka insum thei lo ka tap nasa lutuk min rawn hmu aman min hmuh hlau si khan a rukin kai khawn ka tap a chuan A ni dawn lutuk. Zan khat dang leh phei chu Sailoa hi Sailoa hi kan u ve ta tak a kan en ta kan in call a ka call a ui ka insum thei thlawt lo ka tap nasa lutuk a chuan ah. Amah pawh a rawn kal ngei a hnuah an nu nen an rawn kal ta maw? Umm thil a chhia tha hi ka hrilh ve thin a ni pawh ka man eitu ni bawk a ni ei nutra man maw? Chung tiang vel chu nia kan infuih nasa ve khawp mai. A nih chu Pathian neitute in nia chuvang chuan Pathianin Hei ka tia bulah pawh na chin khan ka lo ti ti a, he harsatna atang hian Lalpan entir duh emaw rawngbawlna zau zawk Lalpan a pe dawn che a ni. I i nun channa tur ni se i kal i kal daih tawng ka lo te ka lo ti ve a chin pawh khan maw. Chuvang chuan he harsatna kal tlang hian inchhungkua maw amah pawh ni ta sela Pathianin nasa takin hna thawk ang tih kha han ring phawt mai la tiraw. Chuan kan sawi leh duh pakhat chu amah hi eng nge A chhel tawp hi ni mai. Thil a eng nge chaw chakna te thil a ei pawn tui lo a ka tui lo mahse a ti lui a ei lui eng nge mah hian a fight nasa lutuk aw tum lutuk amaherawh chu a chang hi chuanin eng nge thi tur ang te hian ka in ka in dah tiin lo tah ruk te hi nei ve thin ta mahse Ih amah hi a tough tawp a ni mai. Ih mi tough a pa. Umm a nih chu. Nia mihring hian kan nun hi mahnia kan duh a kan pawhsei theih chu ni lo mahse harsatna kan tawh hian ah sawi ang deuh khanin dam tum hi pawimawh ve a ni tawh mahni fight hi pawimawh em em a ni tih kha a chiangin ka hria a. Tichuan a nih leh in lo haw chhan hi eng kal leh tur chi nge in nih tih lai te kha hriat a chau khawp mai. Aw. Kal leh tur chi nia hei thla khat chhung doctor in Chawlh min pe a, chawlh chhung chuan chemo vawi thum khai turin min ti a. Chemo hi kar leh ah vawi khat kan khai anga chuan a lehpekah vawi khat, lehpekah vawi khat chuan vawi thum zawh ah a kar lihna ah khanin Kolkata ah pet scan ti leh turin leh test chi hrang hrang ti leh tur khan kal leh kha ngai dawn a maw? A nih chu. Chuan a nih leh khu lamah i zu kal khan enge harsatna te buaina te intawk em enge khalai vel kha sawi duh te i nei em? Damdawi inchhungah te emaw? Damdawi inchhungah tak chuan harsatna kan tawk lo a. Doctor te an fel a, nurse te min duat em em a, tin kan pa kha Mizo thenkhat khanin kan doctor te hnenah te kan nurse te bulah khanin Enge kan Mizorama kan celeb neih ve ania lo enkawl tha lo tih vel ang khan an lo chah ve thin a khang kha ah kan tan chuanin enge min duat phah khawp mai a nurse te doctor te security thlengin maw chuvang chuanin ah harsatna chu kan tawk em em lo a amaherawhchu ih kan tawh pakhat chu health insurance kha hei kan la ve ta a cancer tih hriat hnu khan a ni a amaherawh chu chauhthu barawh ah khanin hei kan hmang thei ang hmang theih ngei tum khanin kan zuk kal kha a ni a amaherawh chu health insurance kha thla khat hnu kha waiting period a nghah chhung vawinia la tai la thla leh vawinia ah khan kan hmang thei tur kha a ni ta chutah chuanin thla khat chhung leka cancer ti khan a rawn ni nghal enge khami kha claim section ho khan an ringhlel ve deuh nih chu hei a hma in pre existing a lo nei aniang cancer sa a lo ni aniang tih vel kha an nei ta kha vang khan cashless khan kan thei ta lo a chuanin reimbursement in in kal mai dawn nia verification te kan ti vek anga ti khan min ti ta keini lah sum leh pai kan nei beitham ropui sia tikhanin mi min kanna leh kan lo neih sa tlem te nen enge Mizo Idol ho in khatia kan zan an tih khatianga changa kan dawn ho te maw khang te ring khan kan chhuk ve kha ania cashless kha chu thei lang chuanin enge buaina kha ka awm lo tur ania mahse tikhan damdawiin man kha a to em em mai a kar khat kan awm kar khat kha cabin ah kan han awm ve phawt a private an tih angah khan chuan tah chuanin ih a man kha a to ta si a chuan kan cashless thei ta lo tih kha kar khat hnuah kan hre ta chiah ta tah khan doctor te hnenah khan radiation chu pawn lam atangin kan ti mai ang min discharge rawh kan ti ni chu mahse engin amah kha a fit lo a discharge theih lo a a tih vang khanin ih englo ah General ah khan kan insawn thlat a, General pawh kha zan khatah Sangli kha ni tawp ta. Chuvang chuanin lu kha hai duh khawp mai a kha kha ka buaina kan tawh ve chu ni ta. Thisen pek ngai khanin a awm a, thisen kha unit thum lai kha a mamawh a, chumi tum chuanin ih Kolkata Mizo zirlai zinga mite din din a anin ka hria, kha mite thian ho khanin midang an pek rual khanin kan pa kha han ala chang ve thei hlauh a chuan unit thum kha Mizo thalai te hnen atang khanin kan dawng thei bawk a chu chu an an ni chungah khan lawmthu kan sawi nghal bawk a tin Mizoram House a Puma Khawma Uma Khawma chumi chuan min ngaihtuah em em bawk a ani in enge kan damdawiin atang kan chhuah ni te phei chuanin Phum bawng phum bawm kha rawn eng lovin enge rawn sawmin maw tah khanin football player pakhat a hming kha ka theihnghilh tawh khami kha a rawn sawm a tikhanin min keimah chauh kha chuanin kaih te ngai a khatiang avang khanin ka va hrilh a tikhan a rawn sawm a tikhan min chhuahpui ta tawngtai te nen min thlah thlap a chuanin Kan nau pakhat ih khutah min puitu ti mai la aw engkim a kan kal tir atanga doctor te nena lo in ih in hmelhriat tha tawh an ni a chumi chu puia a ni a puia ami ani khan min min pui nasa em em bawk a harsatna kan neiin ama hnenah te kan thlen a tikhanin tiang khan ani in a lo hre sa tawh nen min min hrilh a tikhan ama hrilhna a zarah khan keipawhin engkim kha enge midang va ti buai em em lo khanin ka hmachhawn ve thei zel a chung vel te chu nia chuan thil pakhat leh ih chu kan hospital hospital bill kan a tam tawh em em mai a radiation kha hospital chhung atang khanin ih kan tih kha chuanin radiation kha kan radiation lak tura an tih ah kha khawvelah pawh radiation khawl tha ber a ni ta ih chumi chu. Hospital chhung atang khan nuai li kha a ni tawp mai ni, vawi 25 inhem kha maw? Chuan a pawn atang kha chuanin a tlawm ta nuai hospital atanga hospital a awm lo a palak khan nuai nuai hnih leh 70 tih bawr vel dawr kha a nia. Kha vang khanin helaiah khanin bill kha tam phah lutuk a hreawm thei lutuk a chuan manager te hianin min ko thin a. Hei engtin in lo pe leh thei tawh dawn em an tia tikhan kan na lo sum lo lut te tin keimah hi Niva Bupa Health Insurance ah khan ka thawk a chuta ka hlawh te lo luh khan tikhanin kan belh bawm a tikhan nuai khat te tikhan singa te tikhan ka va pe thin a khang khanin hospital pawh khan treatment tha deuh kha tikhanin min pek chhunzawm zel theih phah ta chuan manager tum khat phei chu manager nen kan inkawm phei chu ka tap tawp a min khawngaih lutuk a mah khan ih englo. Enge kan pa dinhmun te enge ama kan pa hrim hrim a te pawh Mizoram mipuiin min ngaihtuah zia hetiang hi nia chuvang chuan bill hi ih pe lo in kan chhuak dawn miah lo a min min nghah a ngai te ka tia tikhan maw englo ah ih youtube ah te hian kan pa zai lai te ka hmuh vel a hria chuanin a min ngaisang letling zawk ta lutuk a mahni zawk pawh chuan maw hetiang te chuanin harsatna te lawmna te. Enge ti hrang hrang kan tawk a nih chu. Naupang inhruai awm si lo a engtin nge naupang an intih inhruai Tunah khan maw a tirah khan chuanin an rawn chhuk ve a hei engchen nge kan englo dawn tih kha kan hre lo ta eh chuanin school kha ka la ngai che haw chho leh ta hetah ka nutei te tan hrilah hianin ka nutei te an awm a ka nu chhang chiah hi Chumi te chuan min lo enkawl sak a, ih a fanu Lalremi te nen maw an chhungkuain min lo buaipui sak a, an awm loh pawh hriat lohin hian a birthday te an lo lawm sak a, engmah ih amah pawn lunglen kha a hre hman lo khan an lo siam a maw an chungah pawh nuamthu ka sawi duh nghal bawk a, anni pawh tin kan thiannu ni ania ani pawh anni nupa pawn min ngaihtuah em em a kan fanu kha. Enge an hetian kalkawngah khan a ni ta mi kan tei te an school kalkawng maw chumi chu ah Bawihte kha an lo pick up ve ziah chuan an rawn an rawn drop leh zel ni hian an fate rual khan maw lawmawm tak tak a ni. Chu a ni leh hei natna chungchangah hianin ah Pathian hnenah emaw Pathian lakah te pawh aniang a han vui deuh ram ram sang emaw tiang hian enge kan tawrh bik khan tiang chi te kha in thinlungah te alo langin alo awm ve thin em tih lai kha. Keimah hian chuan maw khatiang kha hei Pathian keimah a keimah chunga thil thleng hrim keimah bikah lo inzei ta ila keimah chunga thil thleng hrim hrim ah Pathian hi dem hi ka nei ngai lo ni chu kei chu ih Ka chunga thil thleng kha engtin nge ih ka fight ang ka hma thil lo awm kha engtin nge ka fight ang tih kha a lo awm zel tunah pawh kan pa a cancer ta enge mihring ngaihah chuanin beidawnna ih kun char char ang tur ang kha ka ni nih chu mahse engin keimah nature ve hrim hrim ah hianin thil chhia thil dik lo ka chungah lo thleng ta kha kha khatia ka kun reng chuan tiin ih. Keimah hianin ih nge engtin nge ka solve ang tih kha a rawn awm nghal zel chu Pathian in finna min pek a ti mai a hang tiang zawngah khan maw Pathian hi ih ka dem ngai lo. Hei anni hi damdawiin lam phai kal leh tur te an ni a tah chuan hei screen hnuaiah hianin anmahni gpay theihna ngei number te hi kan lo dah ang a lo duh te lo kan ve duh te in lo awm anih chuan ih chu chu min lo hriatsak turin kan han ngen cho a ni e. Aw, min lo thlir sak avangin in zavai chungah lawmthu kan sawi e. Bal reh thei lo, i inchhung leh thawmhnaw kai kha i ning thin em? Lungngai suh, Joe and Joe te chuan insukna detergent powder chi hrang hrang, orange leh lemon perfume rim nam chem chem, heng Ultra Wash, Power Wash leh Starlight detergent powder te an siam chhuak ta chur chur mai le. Chu mai a ni lo, Joe and Joe toilet expert, Joe and Joe dish wash leh hand wash, Boss scented phenyl leh Jolene glass cleaner te an siam chhuak chur chur ta. Kan thil siam te hi a chak tha in chemical ratio dik taka siam an ni e. Mizorama siam kan kut chhuak ngei a nih avangin company dang zawng aia profit tha zawkin kan pe thei bawk. Joe and Joe Shopping Mall, Falkland East, near Hawla Park.